u numbers pung som tum pakhat na median ho shimnan indo na tinal pan mosia abia a media ho chunga Israel tha te phuba la ro chu mi zo a chuan ichipui te hne na shwai ini do ini to ang ti in tin mosia chuan mi pui te chu abia a media ho chunga lalpa phubalak na hlen tura media ho beya indo turin injinga mi inral thuam ro se Israel nam zong zong zinga nam ti nami sangkhat zel indo na a ingal tir turani ti in chudi chuan Israel ho sang tam tak zinga ta namtin zi namtin atangin sangkhat cheu indo na kal turin sipai sangkhat zani singkhat sang ni an the chuaka ti chuan mosian chitin zinga mi sangkhat cheu le puithiam edia zarafapa feni hasa mun thiam hima bungbel te thupek bel na na to ro te kengin indo na akal tira tinal pan mosia thopek angin media ho andowa mi pa zong zong an thata an mi tha te zinga chuan media te ho lal te po antela media ho lal panga evi te rekemate zura te hura te reba te chu beora fapa bala ama po khandai nan thata tin Israel tha te chuan media ho nunau te sala an shwaya tin an ran zong zong te an beram ra zong zong te an bung ra zong zong te chu ralak sumata nan la a an omna khwa zong zong te an ria mun zong zong te an hai veka tin mishing le ran sal le ralak sum zong zong an kalpui veka tin sal mante ralak sum te chu mosia le puithiam Eliezer le Israel kha pungkhom ho hne na Jericho zone Jordan kam mo a phaya an ria muna chuan an ron thlena ral be ral lo hol le thu tin mosia le puithiam Eliezer le pungkhom ho puipa zong zong te chuan daya an lo va muaka tin mosia chu sipai ho tu sang chunga ho tu te le za ho chunga ho tu te indo na achanga lo ho te chunga chuan athin ura ti chuan mosia an hne na hmeichhia chu damin in la zo avek mo ngai te u bala ama remruat chuan pe or chungchang thuwa Israel tha te chu lalpa chunga bo chiat na ti thleng tu te chu heng hi ani lalpa mi pungkhom ho zinga chuan shia lo len ta kha chu wangin naupang zinga mi pa zong zong chu that ula hmeichhia chu hmeichhia mi pol to zong zong that bok ro u hmeichhia naupang mi la pol lo zong ero chu intan zwa ro u daya ani sari riak ula tin daya ani sari riak ula tu po mi that te mi thi khoi apyang te chu ni thum ni le ni sari ni in thian ro u nangma ni le in sal te po tin tham no reng le sabun thil siam zong zong te kelmula siam zong zong te thinga thil siam zong zong thuwa chuan in thian tur ani ati a tin puithiam Eliezer chuan indo na akal indo mi te hne na chuan hei hilal pan mosia thua pek dan thurat chu ani engpo ni sela rangka chak te rang tangkarwa te dar te thir te rangba te swan te engpo mi a hala chi theilo piang te le chu mia in tol kha anga chuan na lo thiang himang engpo ni sela tin faina tuin ti thiang him tur ani tin mel hal twar theilawa piang chu tuya in thol tang tur ani tin ani sari ni in puan in suanga tin in lo thiang himanga chu mi zoa chuan ria hmuna in lo lu to nia ati a ralak sum sem dan tin alpan mosia bia a nang nen puithiam Eliezer nen pungkhom ho chung ko puipa te nen ralak suma an lak mishing le ran te chu chhervek ula tin ralak sum chu mun ni a chen ula indo na a kal indo mi te tan le pungkhom ho tan tin indo na a kal ho chu chan atang chuan mihring te bung te sabeng tum te beram te thil nung zong zong zanga zela pakhat lalpa hne na chia pek tur ti shan sakro chung chula ula lalpa ta na then thil hlana puithiam Eliezer pero u tin achanve Israel tha te pol chu somnga ata pakhat til sang zela mihring atang te bung atang te sabeng tung atang te
Biram ruala achang te ran ruala achang te in tin chung su lalpa biak buk in kol tu levi ho te pero ati a ti chuan lalpan mosia thu pek ang chuan mosia le puithiam Eliezer chuan an ti a sipai ten an man ra lak sum tiam lovin an man ra lak sum tiam lovin an lak chu Biram noi ruk sing sari sanga bong sang sing sari sang ni be sabeng tung sing ruk sang khat mihring chu hmeichhia mipa la pol ngai lo sing thum sang ni an ni a tin a chan ve in dona kal te chan vo chu Biram noi thum sing thum sang sari zanga ni a tin lalpa chhia Biram chu zaruk sam sari panga tin bong chu sing thum sang ruk ani a chumia lalpa chhia chu sam sari pani ani a tin sabeng tung tu sang thum zanga ani a chumia lalpa chhia chu som ruk pakhat ani tin mihring chu sing khat sang ruk an ni a chumia lalpa chhia chu mi som thum pani an ni tin lalpan mosia thu pek angin chhia lalpa then thil hlan chu mosian puithiam Eliezer a pe a tin mosian ral kap mi te an chan vo pek zo a Israel ho chan vo chu Biram sing thum noi thum sing thum sang sari zanga bong sing thum sang ruk sabeng tung sing thum zanga mihring sing khat sang ruk Israel ho in an chan atang chuan mosia chuan mihring le ran somnga zela pakatala a lalpa thu pek angin lalpa biak buk en ko tu levi ho te a pe a tin sipai te chunga ho tu te za chunga ho tu te mosia an va hneia mosia hne na ichia lo te hian kan kuta in do mi te chu kan chiara tuma kimlo kan omlova tin kan nun na atan lalpa hma a inrem na siam na turin lalpa ta na thil hlan mi in an nei zong rangkachak siam chei mawi thuam ke bun te ban bun te mingnem na zung bun te pengbe te thi te kan run la e an ti a tin mosia le puithiam Eliezer chuan rangkachak siam an thuam zong zong chu an lo la a sang chunga ho tu le za chunga ho tu te rangkachak lalpa hne na then thil hlana an hlan zong zong te chu sekel sing khat sang ruk za sari somnga ani ral kap mi te chu an ra lak sum chu ma ni tan thewa la an ni a tin mosia le puithiam Eliezer chuan sang chunga ho tu le za chunga ho tu te rangkachak chu an la a Israel a tha te hriat ring na tan inbiak na puan ina lalpa hma an run la a Numbers pung som thum pani na Jordan lui khochak lama cheng ta te Reuben le gada tha te chuan ran an nga hle maya tin Jazer ram le Gilead ram an hmu chuan an hmun chu ran ta na hmun thatak ni in an hria a ti chuan Gad tha te le Reuben a tha te chuan mosia le puithiam Eliezer le pungkhawm ho puipa te chu an va bia a Israel pungkhawm ho hma a lalpan ati tlawm ram Atarot te Dibon te Jazer te Nimra te Hesbon te Eliale te Sebam te Nebo te Beon te chu ran ta na tha tak ram ani a tin ichia lo te hian ran kan nei a remiti zong ani chuan he ram hi kan lo atan min pela Jordan lui min hruai kai lo mai ro khai an ti a tin mosia chuan kada tha te le Reuben tha te hne na chuan in u nau te le chu in do na a an kalanga nangni chu heta hian in lo om mayang mo ngatingi lalpan apek ramma lut lo tura Israel a tha te rilru in ti zam don Kanes Barnea achanga ramwa thli thlai tura katir khan hetiang buk hian inpu te chu chuan an ti a eskol ram an han thlen chho khan ram chu an han hmu a lalpan rama peka chuan an lu lo na turin Israel tha te chu an ti zam saka ti chuan chumi ni chuan lalpa thin chu ala ai gupta ramata lo chuak kumsom ni achin chunglam ni reng chuan Abraham ate Isaac ate Jacob ate hne na chechama ka pek ram chu tu man an hmulovang minzui tak lo awangin Kenis mi Jephunia fapa Kaleba le nuna fapa Joshua te chau lo chuan an ni chuan lalpa
chu an zui tak tak awangin ti in chia a chama tin Israel ho te chunga lalpa thina chua alta a lalpa mit hua thil thalo ti tu chuan zong zong an boral bek ma lo chuan thalira kumsomli aba tira tin ngai te u Israel te chunga lalpa thin urna chi bai tak belcha in nangni chuan swal tak hian in pu te ai in ota a lalpa zui lawa in omyau chuan anni ho hi thalira a omtir le mai don ani hengmi zongzong te hi inti boral mai anga sin ati a tin an vanaya anena heta hian kan rantan beram huang te le kan fanau te tan khwa te kan siamanga keini ero chu an hmun tur kan thlen ma lo chuan Israel a tha te ma a kalzel turin kan in ral thuam diam ange he ramami te awang hian kan fanau te chu kul nei khwa a te an omanga Israel a tha mitinin an hmun lua cheu ma lo chuan kan indama kan holowang kan lua tur chu helam ral Jordan chak lam ani awangin Jordan ral le lam le apia lam chu kan lua pui don lo nia ati a tin mo sian an hne na chu tianga india indona alalpa ma akal tura in ral thua ma ama ata amel ma te a hno chwa a lalpa ma a ram chu ne ani ma lo wa injinga inral thuam zong ten lalpa ma a Jordan in kai vek chuan nakina in hoanga lalpa chunga le Israel te chunga in thiam lo donia ti chuan heram hi lalpa ma in lua tur alo ni anga ama iro chu tianga in ti lo chuan ngai te u lalpa chunga in swal ani anga in swal chuan a mu chuak nge yang cheu ti shero u in fanau ti tan khwa te siam ula in biram te tan po huang te siam ula in sui ang chuan tiro u ati a tin gada tha te le ribina tha te chuan mo sia ne na I chia lo te hian kan pu thu pek ang chuan kan ti ange kan nupui fanau te kan biram wal te kan ran wal zong te chu gilit ram khwa a te chuan an lo omanga ama iro chu I chia lo in do tura ral thuam zong te chuan kan pu soi ang chuan lalpa ma a kan vakai ange ti in an soya chu di chuan mo sia chuan an chung chang thuwa chuan puithiam Eliezer te nuna fapa Joshua te Israel nam chung ko puipa te chu thuwa pe a tin mo sia chuan an hne na gada tha te rubina tha te indo tura in ral thuam zong te hian lalpa ma a Jordan lui an kai pui chewa ram chu in min chuan gilit ram chu an luat atan in peturani ama iro chu in ral thuama an kai pui lo cheu chuan kana an rama in zinga an tel ve mayang ati a tin ga da thla te le rubina thla te chuan I chia lo te hne na lalpa na soi ang chuan kan ti ang in ral thuama lalpa ma a kana an rama kain kan lu tanga ti chuan kan ram lua tur Jordan lui pia lama alani ringang ti in an changa tin mo sia chuan kada thla te le rubina thla te le Josepha ta Manasseh tha namchan ve te chu ambor lal sihonaram basan lal ogaram chung ram te chu akho om zong nen abel ram khwa te nen lam ape a tin kada thla te chuan dibon te atarot te aroer te atrot sofan te Jezer te Jokbea te Bit Nimra te Betharan te andina khopui kul nei te Beram huang te nen tin rubina thla te chuan Hesbon te ale te Diriathiam te Nebo te Baal Meon te aming te hi ti danglam takani sibma te andina an khosiam te chu ming dang an voa tin Manasseh fapa Makira tha te chu gilit rama an kala an la a amor ho chu ta te chu an chu saka tin mosian gilit ram chu Manasseh fapa Makira chu ape a chu ta chuan a oma tin Manasseh fapa Jaira chuan chu nga khwa te chu avala a Havot Jair avoa tin Noba chuan Kenat avala a khoper te nen ama ming choin Noba avoa
Numbers bung somthum pathumna ai gupta ramachanga moab ram thlenga mun tlote Mosiali aruna kaishwaya ai gupta ramata apol pola an chwa ankal zel dan chu hetiang hi ani lalpa thupek ankal chwa ankal zel na chu mosia na ziaka ankal chwa ankal na te chu henga te hian ani thakhatna ni somle ni nga ni in ramases atangin an chwaka kalhen ku tuk chuan ai gupta mi te mit muwa an fatir zong lalpa na ti lumsak an phum lain Israel tha te chu muk takin an chwaka lalpan an pathian te po ashima tin ti chuan Israel tha te chu ramases atangin an chwaka sukota omhunan khwara tin sukota changin an chwaka thalir ton tira etham ma an mun omhunan khwara tin etham achang chuan an chwaka Baal Zephon bula pi harihot lama an tol kirli a Migdal bula omhunan khwara tin Hahirot bulut ta chu an chwaka toifinriat ankal tanga thalira an luta tin etham thalira nithum kal ankala mara a omhunan khwara tin mara chang chuan an chwaka elim an thlenga elima chuan tuihna somle pahnih le tum kung somsari a oma chuta chuan omhunan khwara tin elima chang chuan an chwaka toifinriat sen bula omhunan khwara tin toifinriat sen achang chuan an chwaka sin thalira omhunan khwara sin thalira chang chuan an chwaka dopka a omhunan khwara tin dopka chang chuan an chwaka alusa omhunan khwara alusa chang chuan an chwaka Refidim a omhunan khwara chuta chuan mipuite tui in tur a omlova tin Refidim achang chuan an chwaka Sinai thalira omhunan khwara sin thalira chang chuan an chwaka Kibrot ha tava a omhunan khwara tin Kibrot hat tava achang chuan an chwaka Hazerot a omhunan khwara Hazerot achang chuan an chwaka Ritma a omhunan khwara tin Ritma achang chuan an chwaka Rimon Peres a omhunan khwara Rimon Peres achang chuan an chwaka Libna a omhunan khwara Libna achang chuan an chwaka Risa a omhunan khwara tin Risa achang chuan an chwaka Kelelatha a an omhunan khwara tin Kehelatha achang chuan an chwaka Sephir tlang a omhunan khwara tin Sephir tlang achang chuan an chwaka Harada a omhunan khwara tin Harada achang chuan an chwaka Makhelot a omhunan khwara tin Makhelot achang chuan an chwaka Tahat a omhunan khwara tin Tahat achang chuan an chwaka Tera a omhunan khwara tin Tera achang chuan an chwaka Mitka a omhunan khwara tin Mitka achang chuan an chwaka Hasmona a omhunan khwara Hasmona achang chuan an chwaka Maserot a omhunan khwara tin Maserot achang chuan an chwaka Bene Jakan a omhunan khwara tin Bene Jakan achang chuan an chwaka Hor Hagidgat a omhunan khwara tin Hor Hagidgat achang chuan an chwaka Jotbatha a omhunan khwara tin Jotbatha achang chuan an chwaka Aprona a omhunan khwara tin Aprona achang chuan an chwaka Ezion Geber a omhunan khwara tin Ezion Geber achang chuan an chwaka Zin thalira omhunan khwara chu Kades an tibok tin Kades achang chuan an chwaka Edom ram dep hor tlang a omhunan khwara tin puithiam arona chu lalpa thupekin hor tlang a chuan a han chawa Israel tha te ai gupta ramata an lo chwa kum sumli kum thangana nikhat ni in chuta chuan a thi a ti chuan arona chu hor tlanga a thi chuan kum zal somhni le pathum ani tin Kanaan rama chima arat lal chuan Israel tha te local chu alo sia a tin hor tlang achang chuan an chwaka Zalmuna omhunan khwara tin Zalmuna achang chuan an chwaka Punona omhunan khwara tin Punona achang chuan an chwaka Obota omhunan khwara Obota achang chuan an chwaka Moab ram dep Iye Abarima omhunan khwara tin Iyim achang chuan an chwaka Nibongat
dibon gat hunan khwara tin dibon gat atang chuan an chhuaka almon nipla thaima hunan khwara tin almon dibla thaim atang chuan an chhuaka nebo bula abarim tlanga te chuan hunan khwara tin abarin tlanga te chuan tlanga atang te chuan an chhuaka Jericho zone Jordan gam Moab phaya hunan khwara Jordan gam Bet Jesimot atanga Abel Sitim thlengin Moab phaya hunan khwara Jordan kai nuwa anti dan tur tin Jericho zone Jordan kam Moab phaya chon lalpan mosia abia a Israel thate chu biala an hena Jordan luin ka inkana kana anram min lu hun chuan chu mirama zong te chu in hnu chhuak vekanga an lung milem zong te chu in ti chevekang anga an milem chhun te in ti chevekanga an hmun sang te po in chat vek tur ani tin ram chu in lo anga chuta chuan in omang in lo atan ram chu kapeto cheu ani tin achi zir ang zelin thum vorin ram chu in lo anga arwal deuh te chu ram zau deuh in pe anga arwal lo deuh te chu ram zim deuh in pe ang thum vora atlukna apiang chu an pual ni anga in pi le pu te chikal dan ang zelin in lo tur ani ama ero chu mirama te chu in no chwa lo chuan in tir te chu in mitatan chhun tu le in pangatan te hling ang an ni anga in omna rama chuan an timang ang cheu tin heti hi ni anga an chunga ti karil ruk ang chu in chunga ka ti ang tiro ti in numbers bungsom thum palina ramri tin lalpan mosia bia a Israel tha te chu thu pela an hnena kana anram min thlen hun chuan kana anram aram ri zir ang zela in lo tur ram chu chimlama in lo tur chin chu zin thalera changa edom ram shul zelani anga chimlam ram ri chu toifin riat al top achanga chhaklampang aniang tin inram ri chu akrabim chhouna chimlampanga akoyanga zina akal tlanganga tin alo chhuana chu Kadesh Barnea chimlama ani ang ti in Hazar Adara akalanga asmona akal zelang tin ramri chu asmona changin Aigupta lui thlengin akoyanga achhuana chu toifin riat ani ang tin thanglampanga chuan toifin riat zau chu aram ri atan in changanga hei hi tlanglama inram ri ani ang tin hei hi hmarlama inram ri ani ang toifin riat zau atangin hor tlang huamin isiamanga hor tlang atanga hamat luhna thlengin isiamanga ramri chhuana chu Zedata ani ang tin ramri chu Zephona akal zelanga tin achhuana chu Hazar Enana ani ang hei hi in hmar lama inram ri ani ang tin chaklama inram ri chu Hazar Enan achangin Sepham thlengin in isiamanga tin ramri chu Sepham achangin Ribla thlengin ain chaklampanga achukanga ti chuan ramri chu achuk zelanga Kineret toifin riat chaklampang achunanga tin ramri chu Jordana achukanga tin achhuana chu toifin riat ala aniang hei hi a che vela ramri kaldan ang hian inram aniang tiro ti in ti chuan mosia chuan Israel thate chu thu a pe a hei hi lalpan hnam kwa le a chan ve te pek tura thu a pek thum vora in lo tur ram chu ani ribena thate hnamin an chung ko zirzela gada thate hnamin an chung ko zirzel le manase hnam zat ve pu in aram lo tur chu achang ta si a hnam hni le hnam chan ve te chu an ram lo tur chu ni chhuana lam Jericho zone Jordan ral chaklama an chang to a ti in tin lalpan mosia abia a lo tur ram chen som pui tu te ming chu heng te hi ani puithiam Eliezer le nuna fapa Joshua te hi ram sem tu tur te ming tin ram lo tur
chen tu tan nam tin zinga puipa pakhat cheu in thlang tur ani ti in chu mi ti ming chu hengte hi ani Zudadam namami Zephaniah fapa Kaleba tin Simeona thla te namami Amihuda fapa Samuela tin Benjamin namami Kislona fapa Alidada Dana thla te nam zinga puipa Joklia fapa Bukia Josepha thla te zinga mi Manasseh thla te puipa Efoda fapa Haniela Ephraim thla te nam zinga mi puipa Siptana fapa Kemuela tin Zebuluna thla te nam zinga puipa Parnaka fapa Elizafana Isakar thla te nam zinga puipa Azana fapa Paltiela Asira thla te nam zinga puipa Selumia fapa Ahihuda Naftalia thla te zinga puipa Amihuda fapa Padahela Hengawi kana Rama Israel thla ramlwa tur sem turalal pan thu ape kate chu ani Numbers bungsum thum pangana Levia chi te omna tur khwarwa tani tin Jericho zon Jordan kam Moab phaya chuanal pan Mosia abia a Israel tha te chu thu pela anrama te chuan Levi ho omna tur khwa te siam sakro se tin ran tatna turin khodai kyang velte Levi ho in pe turani khwa te chu an omna turani anga avel te chu an bong le an ran an thil vul zong zong tan ani ang tin dai kyang Levi ho in pek tur chu khokul achanga tong sang khata thui ani turani tin kulpon lama changin in te anga chaklam panga tong sang ni chimlam panga tong sang ni thanglam panga tong sang ni marlam panga tong sang ni khwa alai taka omin hei hi andai kyang pawalani ang tin Levi ho in pek tur khwa te chu tual that te tlan nan tual tlan na khoparuk ani anga chung lo chu khosomli le khoni in pe bok turani Levi ho in pek tur khwa zong zong chu khosomli le khoriat ani ang dai kyang nen in pe turani Israel tha te lwa khwa in pek dan tur chu atam dewa changin in pe tamanga atlem dewa changin in pe tlemanga mitinin an lwa ram tan dan tam an lwa ram tam dan zirin an khwa chu Levi ho an pe turani ti in hum him na khwa te tin nalpan Mosia abia a Israel thla te biala an hena Jordan lui in kaya kana anram in lu hun chuan tual tlan na khwa tur khwa in ruat turani tual that pal tu tlan nan chung kwa te chu phubala tu laka in tual tlan na ani ang pungkhom ma a ro rel sak tura adin ma a tual that tu chu a thi lo nan ti chuan in tan tual tlan tur in ruat te chu khoparuk ani ang Jordan rala khothum in ruatanga kana anrama khothum in ruatanga tual tlan na khwa te ani ang Israel thla te le namdang le an hne na chengte tan he khoparuk hi tual tlan na ani ang chuta chuan tu po mi thalpal apyang an tlan do nya ama ero chu thir hmanga mi an abea a thi chuan tual that ani a tual that chu ti hlum ngei turani tin thi khopa lunga mi achuta a thi chuan tual that ani a tual that chu ti hlum ngei turani tin thi khopa mi thinga awaka a thi chuan tual that ani a tual that chu ti hlum ngei turani thisen phubala tu chuan tual that tu chu a that ngal mayang a hmu hun a piangin a ti hlum turani tin mi a huat wanga a nam vak emo lo chang ruwa avum emo a thi in emo in taina awanga a chum hlum emo chuan a ti hlum tu chu ti hlum ngei turani tual that ani thisen phubala tu chuan a hmu hun a piangin a ti hlum turani ama ero chu in taiwang ni lem lova nam thut emo tin chang ni kher lova mi an om ti po shelowa amel ma po ni lova apoi khoi po tum ni chuang lova lung emo a adena mi lo thita ani chuan mi
mi lo thi ta ni chuan pungkhawm hovin heng ro rel na dan ang hian ati hlum tu le thisen phuba la tu ro chu an rel sak tur ani tin pungkhawm ho chuan tual that tu chu thisen phuba la tu lakata chu an humanga pungkhawm ho chuan tual tlan na khwa ah chuan an awm tir le anga siak thiang hima thi pui thiam lal tang lai thi ma chu chutah chuan a awm tur ani amah erawh chu englai pawh in tual that tu chu a tual tlan na khawram ri pawh pawn lama a kala thisen phuba la tu in a tual tlan na khawpawna a hmu a thisen phuba la tu in a thah chuan thisenah chuan thiam lo a chang lovang pui thiam lal a thi hma lo chuan a tual tlan na khwa a awm reng tur ani awangin pui thiam a thih nu erawh chuan tual that tu chu a awmna ramah chuan a haw leh tur ani heng thil hi in thlah te thlenga in awmna a pianga in ro rel dan tur ani ang tupawh in mi a thah chuan tual that tu chu hretu te ka atanga thu chhuakin tih hlum tur ani amah erawh chu hretu pakhat chu mi tih hlum na tur chuan a tawk lo tin tual that tu chu in tlan tur ani lo thihna khawpa thiam lo chang ani a tih hlum ngei tur ani zawk tin tual tlan na khwa a tlan chu chuti laia pui thiam lal thi hma chuan a awmna khaw hluia kir leh tura tlan phal ani lovang chuti chuan in awmna ram chu in ti bulh hlaw lovanga thisen chuan ram chu a ti bulh hlaw a thisen chhuahna ram ti bulh hlaw sil nan a chhuahtu thisen ngot lo chu hman the ani si lo in awmna ram ka awmna hi in ti bulh hlaw tur ani lo keilal pa chu Israel a thah te zingah ka awm si a tirawh ti in Numbers bungsom thum parukna ro khawm hmeichhia ten mahni hnam mi chauh an nei thei ang tin Josepha chung te zinga mi Manasseh fapa Makira fapa Gileada thah te chung kapui pa te zinga mi te chuan an ron hnaya Moses le ho tu Israel a thah pui pa te ma ah chuan thu an soya lalpa chuan kan pu chu Israel a thah te chu thum vora an luah tur ram pe turin thu a pe a tin lalpa in kan pu chu kan unawa Zelofehada luah tur a fannu te pe turin thu a pe a tin an ni chuan Israel a thah te zinga mi namdang tu fa te pawh ni nei sela kan pi le pu te ram an luah chu lak saka an vatel na te nam rama bel tur ani anga chutiang chuan kan ram chan puala ta chu the chhuah alo ni anga tin Israel a thah te Jubilee alo thlen hun chuan an ram chu an vatel na tur te apiang nam rama bel ani anga chuti chuan kan pi le pu te nam rama ta chu an ram lak hek alo ni dona an ti a tin Moses chuan lalpa thu angin Israel a thah te chu thu a pe a Josepha fapa te hnam hian an soi dik ani Zelofehada fanu te chungchang thua lalpan thua pek chu heti hian ani tha an ti apiang nei sila ama erawh chu an pa te hnam pui zing mi nge an nei tur ani ti in chuti chuan Israel a thah te ram chu nam dang hnena son ani lovang Israel a thah te chuan an pi le pu te hnam ram chu an chang reng tur ani tin Israel a thah te zinga ro luah tu tur fanu apiang chu Israel a thah ten an pi le pu te ram an luah cheuh zel thei nan apa hnam pui zinga mi ngei nu pui ani tur ani chuti chuan ram chu hnam dang hnena son ani dawn lo nia Israel a thah te chuan an mahni ram cheuh chu an chang reng tur ani si a ti in tin lalpan Moses thua pek ang che in Zelofehada fanu te chuan an ti a Zelofehada fanu Malai te Tirzai te Hoglai te Malkai te Novai te chuan an pa unawa fapa te an nei ani Josepha fa Manasseh fapa te an nei a an ram chu an pa hnamah chuan a awm reng ani heng hi lalpan Moses manga Jericho zone Jordan rala Moab phaya Israel a thah te apek thupek te le ro rel dan te chu ani a thu kan chiar te lalpan kan za tan mal min som sakro se